Zawturin member Zawhna Lalchhandama Ralte Somang. Who speaker? Start question number zani sumuluk panina. Zawhna to A Mizoram state capital hi thenzawla tumna aomem. B Engchen hmalakna kalpui ani to tinie. Lalchhandama Urban Development and Poverty Alleviation Department Zawhtu Minister who case up dangal Somang. Who speaker? Members Zawhna Lalchhandama Ralte Zawhna Chhanna to Mizoram state capital hi thenzawla tumna aomlo tinia. Zawhna panina Chhanna to state capital tuma hmalakna aomlo tinie. Zawhbelhna Zawturin Zawhna naitu Lalchhandama Ralte Somang. Who speaker? Kan sarkar hi kan hmalakna kadil hriatpui ton lo deuh nge ni ti kan zot masadwa ta chuan I phalna in lehkha kan nei te hi tlem he house information ta na pek ka duwa tin na copy po nang ba ngai pek ka du chela tela kan chief minister in ni som pasari January sang ni som ni pali chief minister ani atangari lo te a khan prime minister hena do letter aziak chumi a chuan pu speaker aizol khopui atot to lutuka wangte infrastructure residential te har sa tam tak awma wangin atop tar hi kan share mege to ease this problem and considering the potential that thenzawla hold a proposal to make thenzawla as a new capital city with a scope for expansion to accommodate population at least 10 lakhs has been formulated at the Sumile Khat Dungzui Chiachuan, Mizoram House Residential Commissioner Garima Gupta in Nisom Pariat Mar Sanghi Somnile Panga, Additional Secretary Ministry of Housing and Urban Government of India, Mrs. D Tharanena hian, sanction of funds for preparation of DPR for shifting of state capital from Aizol to Thenzawla Mizoram T. Aziak lea kaka subjectani khatiang che thokhan Central Sarkar Ministry atangin Sima Rani Section Officer Amrut hianin nisom ni pali April sang ni som ni panga Mizoram Residential Commissioner hena khan lehkha ron pele in state capital Aizol tanga thenzawla turatana DPR siam tur paisa alpek thu aron tilea. Who speaker to Tiang Chia Tochuan Garima Gupta Khan Mizoram Chief Secretary Nena Nisom Ni Panga April Sang Nisom Ni Panga Mizoram capital Aizol thenzawla tur poisa unpack to aron tarlan lea to Tiang Chia Chuan Pu speaker a pawimawh bel chu antisual yang ti hi kan Mizoram Sarkara under secretary UD&PA in director UD&PA Nena Nisom ni pariat April sang ni som ni panga hianin DPR shifting of state capital from Aizol to Thenzawla anhu thu akhil leni chutiang angte awm to nuwa chuan pu speaker press note directorate of UD&PA in ron siama chumi a chuan capital sonatur project ni om in tun haya soya oma hei hi sarkar lai pui tanga lekha ka lokala zia sual pal awma wangin Sarkar lai puizia sual angin kan soya kan state sarkar le pawimawh zonga a inzia ka veksia a khoila ya khan nge sarkar lai pui an zia sual a bulletin lai kan chief minister do letter reference vek hinia hei hi kan UD&PA Minister hian a hriam ti ka zote Le Zawhbelhna Zawturin member Zawhna T Lalhlimpuia Somang. Who speaker Kalome Aizol traffic te atota tuna kan UD&PA Minister Zawhna Chhanna khan thenzawla state capital sonnatur aomlo ti ania chuti rualin tuna hian sarkarin
ARM sipai chuasan hi engangin ne akalpui don ti hi mi puite po an beng verzong hin in ka sia he hausa hian sarkarin ma alak tumdan hi kanla ngai thamu malche lova UD&PA Department hian engangin nge ruahmanna asiama engtika nge bul tran ani theyang nimin lamte khan MLA te kha bultana tura khan somna te kha kan han muwa khang angkha chipchiar jok davin min han tarlan sak them ti hi ka zawhna ni e ka lome le chang turin UD&PA Department chang tu Minister pu ke sab dang lo somang Who Speaker? Hello, me. Leader of Opposition. Zawhna Lalchhandama Ralte na aron Zawhbelhna kha correspondence si sang kha nia ne kini tan po khatiang kha thil tharan san palova tika nge ni sei so chiam to kha correspondence a hianin khulama mi te adin mun pawimawh tak te pon niang an lo hriat dan le an lo ngai dana chuanin aizol capital thenzawla sawn tur angria ka ngai na kha an lo nei lian hle nin alanga ten ming han tarlan ate po a han soi chuak tu howa kha chu kan officer te jinga po achin chang hrel tuk lo ti mai la khulama tanga local te ho kha an ni de molin ka ria atir lama Chief Minister in DOR aziaron tarlan ti te po kha ani e enge ni engtigamo kan House Leader hianin ala soi fia thein ka ringa tin asoi to thin dan kan hriat dan chu capital aizol capital tot lutuk ti zia nan thenzawla hian kalpui thar PCT ti indinila ti hi soi kan hriat thin dan chu ani e chuanin soi fia hun rem chang te ala ta ka le kan House Leader in la soi chunjam tur angai ila lunglei west bialtu T Lalhlimpuia Zawhna kha assam rifle san ram hi ahman dan tur chipchiar hi hausin kan la hremu mal lova kan hriatchin hetlang kam deva kan hian kalsan Minister hian in soi fia theim anti khania soi tura tam viau maya an hunin min dai lo le pe kang ti te kan lau deva so wangin ka style pa ngain kan soi zung nge hey some rifles so san ram kan hriat angin aman dan tur ngai tu atu kan House Leader in soi fo Chief Minister kai hruaina in advisory committee din ani voi tam tak kan thu khoma party sang ai o te NGO ai o te ten social activists pol sang ai o te ko san ai o te po an telani chuan heram hum hal dan tur le man tangkai dan tur hi an rel thina kan zawhna siam tu khanin UD&PA in engtin nge man dan tur ruahmanna an tia UD&PA hen ruahmanna ani chia lova khami advisory committee na ruahmanna dan kha executive in UD&PA Department hi ruat anni zoka master plan te lo siama a detail decision to sa hanti moi han chei moi la ya kha a department lammo phurchu ani devani ti chuan ahma saberin hemhuna hian heritage value nei chi sang alo oma tin in tak lam te pon rotna chi sang an han neya amaro chu in tak tena
an rot zong hi chu hum hal vek don chuanin Zawttu ra pui kha tam lu tuk dewa chu wangin negotiation te po oma heritage value nei tak hote lo hi chu then fai hi kho pui tan le ame pui tan po amoi zawkin atangkai zawkang ti rotna awma wangin heritage value nei mun ni khata han hum hal tur chu te me umaya quarter guard ti te lock house ti te chu mi ba kho zong han phua bel tun naya han sak bel ho te hi chu thiet tura ruahmanna ne decision omania nimin lama kan soilan ang khan chu na chu tho le ni a hian han tho tran tur ani nge ya kan action tura hi historical maya chu wangen pui thu takin hlan ila ten sarkar tan po le ram mi pui tan po mel lung pawimawh takani wangen uluk takin kan chief minister hianin loans nge se la thangati ruahmanna oma weinlama chon somna an lo pu vek thei tura kanen be sei ani tichuan ahum hal tur bak khowa chu ani dan tur anga han ruahman zenianga pawimawh berle mi puina kan nga hlel chu kong pui hinin alanga chu wangen treasury square le bazar bungkon in car kong pui kan nei sa ki koi tak a then lai zim tak a then lai zau ve deuh hi in rol tlang phei pa tin kan thret thiam zong in fit metar han ti hian in a tet mel thina fit kan tianga fit som nga vela zawin lai tlang phei tur ane chu fit som nga vela ni phei theu kha chuanin a ki koi po hi nasa takin alo mar deuh pha anga chuanin helaya traffic tot le I vela hi a chok zang khai tura angai ani chulai helai bera traffic alo thol deuh chuan a adjacent a chim lampo a mar lampo a pot sak deuh tura ngai ani hei han sui zau de vela tun hnaya kan PWD ministerin abanan vai tak nuwa kongan mam nu hian kong zau chuang mi lo po hian traffic jam hi atiziom tlat maya chu ni dina kan mu ania chu wangin helai phei ringot po hi treasure square le bazar bungkon in ka ringot po hi fit som nga vela zaut le mangil deu mam thatakin han omsela chuanin aizol kho pui traffic hi atizia pha nga turangai ania chu tu thaw lianin kan siam trong kam takin tu thaw lianin thaw tran ni jing dar sari le chan vea treasury square tang hen lai tran tu thaw le ni kati sol pal thaw le ni som pasari jing dar sari le chan vea hian treasury square tang hian lai tran phei tur ani chu tisuan kan ru lo om le chu mandir ani mandir hi helaya lo mang mek ten an han khokhir an han hau viau na in assam rifle ina min lan ram chunga mi ni miau maya chu wangin chief minister he tang na sa viau maya central lamate alo zuk nor na sa tison tuna hianin sarkar lai pui kan ho tu te po in suan chua an rem ti amero chu suan chua na lai tur taka hi ram kan han jong me ka helai hi thiang em kan han te thiang lo an ti ze maya chuan an jong kan zonga ato pa kan beidon tak vai chuan da da tur hi kan hual ru de uthawani chu wangen engti kum poen khoya mo chuan son chu an shimang te chuan somi mandir hel tu kantin kual kan ti so ruahmandan chuan so aya zawin metar sari velin chu sa fit som ni pathum na azaw velin tiana tlang pheyanga chumi le kong pui in kar tu na mandir mun pheya sonen mi pui te kho lai len na lai kho lai len na tur public park siam ani anga chu kan te
UD&PA lam ten alem te po mian entir to anom mel khop mai ten lam mual hi kan man tangkai dan kan tretlang theva tuna hianin agras hi thadeu mai kan nei thina kha kan mangrim boka alo mam alo nal tadeu hiala chu wangin tun laya an grass artificial grass thaber chi in thak tumani tichon lam mual pia Assam Rifle cinema hall health minister pirin puite hovina an nulat laya an cinema en na china kha khalai kha tisona Zawttu yang berin parking atan siam tumani chuan chu mi parking chu ruahman dan china chuanin chong thum tal parking ni sela car hi azatel mai ne lovina sang tel lengin parking lot siam ni sela ti ruahmanna ni chu mi chung chu mun ringa han siam thei chi khani to chuan lo wangin chong li na vel chon kong pui alo zol to do na chu kong pui zola chuan hall lian pui mai sa ila ti rotna ruahmanna om ta chu ruahmanna rual che chuan vana pa hall hi sak thadalo ngai to nen mun azim lutuk nen hei kan hmuwa abani na khata ni ringot maya chu wangin ami hring kan leng tlem boxia salai kan hall sak thar tur chu mi hring sang ni leng zet zot ba ka mi hring zanga leng za ni leng ti vel hall ate zok te kha ala leng thei zel do na chu wangin parking lot chung ani don boxia tangkai mem do na chu hall pui bera chu vana pa hall ti in vua ta zokila helayem kan vana pa hall hi chu vana pa hall mun hlui ni in man na tangkai dang zon ni ta sela ti in ruahmanna oma alem nen alem che thei nen 3D nen ruahman vek to ani ten public mun pawimawh ani dona lammola omanga parking lot sa omanga convention center lian puya omanga chung chuan security mo dona chu wangin solaya tlang bok pakhat sa chu police duty na munatan siam ni sela ti ania chu tuna han ruahman dan tlang pui chu nia chung zong pia lama chuan mun zau zok lo tu tur chu green area mun hring ani dona lamual thlang lam le tlang bok sang pangvel hring nuam takasiam ani anga lamual thlang lama chuanin ngo nuaya kalkong nuam tak jing tlan vel tena exercise an lak na tur rem chang siam ani anga chu kong zau ve tho ni sin ma se motor lu thei lovin ke chawakala exercise han lak vel nan ne han leng kho thon nan ngot nuaya kong nuam tak han ra zo ra adu deu te pon yang chu khanin mun nuam tak siam tum ani bokane ti chuan negotiation ti ngai hanin biak rem ngai tlem chu la oma in biak rem palai hote an fe chuk meka an fe na china chuan kan lom hle maya mi puiten le a then chu ko hran te pon nia chung chuanin mi puite ta na tangkai tur le thatur ramina mamo khopui na mamo ang chia kha chuanin an lo ril rezau takin an lo dong song zel ti kan hria a lo mom tak zetani chuan helai Assam Rifle mun chua san ta ka hi mitinin kan ngai tua kan VM tlanga private in mo tu te ne mo ham than nan thu nei tu te ne mon mangang ti
kan hlau em tlang veka kan thik thu po a chetlanga chu wangin tuna hianin mitin huap committee khanin khatiang khan an relta ani a chu wangin hemi kan pe thei huna hi chuanin aizol khopui po hi a mel adang lam to ranga tin a cheng te po hianin mun limom tak kan nei thei pha don ni ten alanga chung aya chipchiar chu han soi tu ro ma se zona chang kan nimia maya aya chipchiar khachon kal lo la thange speaker lo me alo me